Van atanga geo fencing tih dan kan ka rawn ti lang dawn a a awmzia te pawh kan rawn taking tih dan tur te Bhuvan ah khan kan lut ta a tah hian. Stage ah hian complete hei after during leh before te pawh ni se a inang vek tho a a awm dan phung chu tikhan tilai ah hian space kan han hmet a kan uak taking tur kha a rawn lang a tilai a ka take tur hi kan select lawk ang a hei hi ni ta a. Data in loading a kan nghak lawk ang. Tikhan map a rawn lang a hei tilai round dawt dawt a awm hi a pawl a pawl a kual dawt dawt hi a hma an lakna a ni a hemi chhungah hian kan awm ngei ngei ngai ta a chuan gps kan start ang a hemi chhungah kan awm chuan kan awm loh chuan entir nan hei kan kal sawn lawk ang a. Tikhan a insawn zel a tikhan round ah ka awm lo a a tek thei lo a ni hei hi chuvangin round a awm ngei ngei kha a ngai ta a tilai a mi hi keini keimahni kan ni ta a hei kan tek tur round buffer zone a hma an lo tek na ti mai ila dawt dawt hi. Hei hi tah hian kan luh hrim hrim a ngai ta a. Chuan tikhan a awm chiah khan gps kan start ang a chuan polygon anih chuan hel kual a ngai ang a chuan line anih chuan a kal a kal tawp kha a ni mai kan han start ang e. Start gps kan click ang tikhan kan kal ang a kan kal a tikhan kan kalna kan start tanna kan thlen chiah khan kan stop dawn na tunah ka kal mek a tikhan ka thleng chiah ka stop ang. Chuan ok kha kan click ang chuan map kha open a ngai ta a data kha in download ang a chuan kan thlalakna tur buffer zone kha a rawn lang dawn a ni. Tihian a rawn lang a ka helna a lian loh avang khan tihian round kha a inthuah nuai a hei chu a buaina hran a awm lo tilaiah hian vawikhat ka tek a ngai ta a ka tek ang vawikhat tilaiah hian thla kan han la ang a. Tikhan a in save ang a. Tihian dawt dawt a pawl a awm hi chu a hma taking na nia lak a ngai lo a a sen serthlum rawngin pahnih a awm a tah hian kan lak a ngai a a area ah ka awm tlat avangin a pahnihin a inthuah tlat avangin serthlum rawng angin a awm ve ve a hei chu buaina tur a awm lo a umm line ania kan kal hlat deuh chuan hei hi pakhat hi a pawl in a awm ta ang a entir nan kan ti leh lawk ang a hei hi kan hriatthiam nan. Tikhan pakhat kha a pawl a pakhat hi a hring ta a a hring leh a pawl colour a rawn awm hian a dik lo a ni a pawl ah hian thlalakna tur kha pakhat lak nasa kha a hring a hring anga ti hian lak zawh kan kal chhuah tuna kan lakna kan chhuahsan chiah khan a rawn hring anga chuan pakhat zawh kha serthlum rawng angin a awm reng tur a ni a tunah chuan ti hian a pawl angin Round hi a rawn awm a ka luhna hi a dik lo tihna a ni a hei hi serthlum rawng anga awm turin ka hel tha amah hian va lut a ngai ta a pakhat hi hring bawk a hringin round hi a awm anga chuan pakhat hi serthlum rawng angin a awm angai tikhan serthlum rawng ang ve ve in a awm a mahse a la tek thei lo already capture a inti dawn a hei hi ka chhuahsan a ngai a ni. Tikhan a rawn hei hi fake a kawh tir te hi hei hi a rawn a pawl a awm kha a rawn sen a chuan round chhung kha Serthlum rawng angin a awm a hei hi a hringin a awm reng a hei hi tekna kha ka chhuahsan veleh khan hei hi a hringin a awm ang a chuan tek lehna tur ka luh veleh pakhat hi a sen a chhungah serthlum rawng angin a awm ang chuan thla a lak thei tihna a ni mai a pawl a awm chuan pakhat kha a hring mahse pakhat a pawl tlat chuan kha kha a dik lo tihna a ni a a pawl a awm kha chuan kan la lut lo buffer zone ah kan awm lo tihna a ni a ni chuan a pawl a dawt dawt round anga awm hi chu hei hi a hma an tek na nih vangin a ngai lo a tihian vawi hnih chiah thlalak a ngai tihna nih chu kan la leh ang e. Tikhan a zo a save kan click ang. Chuan ok tikhan kan zo a kan lut leh ang a. Chuan a hnuai ami send letter ah hian kan upload kan send tawh mai dawn a ni tah hian kan lut ang a kan send ang a successful a intih hunah a zo a ni mai kha zawng kha ni mai zero fencing tih dan leh ah before pawh ni se during pawh ni se eng pawh Bhuvan atanga tek hrim hrim chu khatiang kha a ngai vek polygon te line te a awm ang a chi hrang hrang kha future ah khan kan en ang a lak dan tur kha a awm vek mai ang kha kha ka rawn ti lang lawk a ni hrelo tan.